Runmawi TV ngaihdan program thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Vawiin kan ngaihdan program bikah chuan Sairanga rel rawn lut mai tur chungchangah mipui ngaihdan kan rawn la khawm leh dawn a. Vawiina kan program pual bik hianin party office lam te, NGO hmun hrang hrang lam te kan va tlawh kual dawn a, mipui ten min lo hriat sak tura kan han ngen duh chu vawiina kan ngaihdan program a min rawn lan sak tur te hi pawl ang emaw party ang emaw a ngaihdan rawn sawi tur an ni lova, mimal ngaihdan kan zawt dawn a ni tih kha min lo hriat sak hrang turin kan ngen cheu a, kan program te tawp thlenga min thlir sak turin kan ngen bawk cheu a ni e. Aw hei tunah hian zpm General Headquarter ah kan awm mek a, ka bulah hianin Pu Eddie a an General Secretary GAD lam changtu a thu a, ani hnen atang hianin ah Sairanga rel rawn lut tur chungchanga a ngaihdan a chhia emaw a tha emaw ah min sawi sak dawn a tunah i lo ngaithla ho ang u. Aw Runmawi TV te rawn ti lawmawm khawp mai a, hei kan office ah min rawn kal chilh a. Sairang rel rawn lut tur chungchanga Mizo mipuite engtinge kan lo inbuatsaih ang tih te pawh a ni tel ang a, tin hei Sairangah kan hriat angin rel a rawn lut dawn a, an buatsaih zo ti tih dawn hnai tawh a, tin Sairang thleng chauh ni lovin Lunglei lampang te pawh la kal tir zel tur la ruahmanna awm niin sawi a ni a, tah chuan hei Mizo te hian hlo hi kan ngah ang reng khawp mai a, kan insawi thaih a. Eh tikhan vai an rawn tam anga hnam dang kan ILP hian min humhim zo lovang a check na kan tih that loh chuan tih te thil tam tak thil awm thei ni awm ang deuh deuh hi kan insawi thaih thin a eh amaherawhchu hmasawnna kan mamawh a hmasawnna kan duh chuan eh heng eh development lian tham ang chi rel kawng te transportation hi pawimawh em em mai a tah chuan roads chauh ni lovin airways ang thlengin eh a pawimawh a tah chuan. Railways a rawn lut dawn a tunah hian chumi ah chuan rail rawn lut tur hi Mizo mipui tan hian a tha ka ti keimah mimal ngaihdan ah chuan kan party ngaihdan ka sawi dawn lo tih kha ka sawi hmasa lo a ni chin khan ka mimal ngaihdan ka sawi dawn a tah chuan rail te pawh a rawn lut ang tin thil dang te pawh nakin ah la rawn thleng ang tah chuan kan inkhar khip rei lutuk a Mizo mipui te hi lo hi kan ngah ang reng khawp mai hei hian hmasawnna tur tam tak hi min ti thuan awp ni te pawh hian ka hria a tunah hi chuan thiamna lamah pawh ni se Mizoram hi tun tumah phei chuan India ramah hian literacy rate ah khan literature lamah khan lehkha thiam tam hna khan pakhatna dinhmun kan hauh zo deuh hlawt a ni a chutiang khawp chuan kan Mizo thalai te an bright tawh a an fing tawh a. Chutiang kara hlauh ringawt mai a, a chumi kha mi ang, chutiang khatiang chu aniang min chim ral ang tih ang chi a, lo inkhar khip lutuk ang chi hi chu kan rilru a kan ngaihtuahna hi bansan ila ka duh a. Kan Mizo thalai te hian hnam dang thalai te hi an challenge ngam ve tur a ni, an cho ngam ve tur a ni, eng kawngah pawh eng line ah pawh ni se tih hi tun ka ngaihdan hi ni a, chu chuvang chuan rel rawn lut tur pawh hi hlauhthawn lutuk na chhan tur hi kei chuan ka hre lo va. Mizoram dungtluan hian lunglei tlabung. Mai ni lo sawtah lawngtlai siaha siaha thlengin va lut phei thei vek sela chutah chuan eh eng nge kan thil man te tlawm dawn a ni rod te cement te kan mamawh a tlang kawng tlang rama cheng kan ni a kawng te reuh te ah kawng chep zetah harsa deuhin kan phur lut ve thin a ni hei hian transportation cost a phurh man a ti sang em em mai a rel a rawn luh chuan thil man a tlawm dawn. Chuvang chuan sumdawng mite tan pawh a hlawk zual anga Mizo mipui tan kan economy a chawi kang dawn a ni. Khang zawng zawnga kan ngaihtuah tel a tul a, tin hmasawnna a rawn thlen dawn hian thil tha zawng zawng hi hmasawnna hian a rawn pu lut chuang lo a, thil tha lo pawh a keng tel tih kan hriat a ngai a. Tah chuan rel rawn lut avanga a tha tam tak kan hmuh rawn a tha lo pawh kan hmu tho ang. Amaherawhchu a nawlpui a chhutin a tha hi a tam zawk dawn tih hi Mizo mipuiten ngaihdan an nei ila, hlau lo ila, eh khawvel hi explore ngam ve ang u, daidar ngam ve ang u, helai tlang kila in ek beng ringawt lo hian tih lai te pawh kha ka rilruah chuan a awm a, chuvang chuan Mizoram dung tluan te rel hian hrut phei sela mir thei ber thlengin heng hmasawnna te hi thawk thei ila ka duh a, chutih rual chuan hei kan sawi belh lawk duh chu railway pel hret topic pel hret a kan sawi duh chu. Hmasawnna a thlen dawn hian environment in a tawrh a tawrh a ngai. Kawng kan sial dawn a, thing kan kih a ngai, lei kan lei a ngai. Heng te pawh hi a insawisel zawng ringawt ni lova engtin a tha zawk a tih dan tur ngaihtuah a helai thing kan kih chuan forest environment in a tuar anga tih ang zawnga phal loh bur ang chi te hi Ih khatiang ngaihtuahna kha pu tawh lo ila hmasawn a rawn thlen dawn chuan thing kan kih a ngai, a hmun tur kan suasawm a ngai, khang zawng zawng te pawh a ngaihtuahna chuan keng tel ila tih kha ka duh khawp mai a. Hei vawiinah hun tha Runmawi TV lamin min rawn pe a, lawmawm ka ti khawp mai inchungah lawmthu ka sawi tak meuh a ni. Tunah hian hei ka bulah Pu Kohtea zpm lama an secretary a thu a, ani hnen atang hianin a ngaihdan tawite a duh dan chinin a sawi ang a, chuanin chu bakah pawh chuan engtin nge mipui lam hi kan lo inralrin ang a, engtin nge kan lo dawnsawn ang hemi hmasawnna hi tih te pawha min han sawi tel sak la tha nge. Aw, hemi rel lo lut tur hi nia insawi thaihna te eng eng emaw hi a tam ve a ni. Ih amaherawh chu ram hmasawn kan duh chuan heng te hi kan mamawh ih lo thleng tur a ni a, chuvang chuanin a mihring lam a mipui lam hian kan zir a ngai a ni ka ti a keimah mi hmang ngaihdanah chuan ih hei ILP chungchangah te pawh kan in sawi thaih vak vak mai a ih hengah te pawh hianin ih lo lo pawng pawh hlo ngawt turin a ni hran chuang lo ILP hi. Khulai Sihhmui Sairang Rail Station ah ringawt khu chuan sorkar in uluk takin lo check mai la ih kan dang chheng dawn chuang lo a ni. Khutah a thlangah Bairabi Hortoki Kawnpui a awm a, khungah khuan vai ho chu an rawn tum thla sup sup dawn. Hetah a hranin ih luna tur a tam lutuk helai pawh hi kan hriat mipuiin kan hriat. A tha ka ti a, marawh chu keimahni hi a mipui lam hi kan Mizo thalai te hi taimak te ih hna tam tak a awm dawn a ni, labour ih hna ringawt pawh hi tam lutuk a awm dawn, heng hi vai inna min rawn chhuhsak vek lovin keimahni labour association te pawh mumal tak kan lo din a, hemi kan less than hnuaiah te pawh kan lo in register a, society tha tak. Nena kan lo dawn sawn hi a pawimawh ka ti a, ih tin chutih rualin ih railway police te pawh Mizo tan an la dawn a ni, ih hengah te pawh hianin a tam thei ang ber kan ih Mizo thalai ten hna a vang tawh a, hna a vang tawh a hengah te hian chance kan lo zawn ve thiam a, ih hengah te pawh hian lo inziah tlin ve a lo. Tlan tin ve te pawh kha a ngai dawn a ni tih kha ih ka ngaihdan deuh a ni a, ih ka mimal ngaihdan a nih chu maw mimal ngaihdan min zawt bawk a chuanin ih a ni deuh mai teh se eng a ih hmasawnna lo lut turah hian keimahni mihring kan ih Mizo te hian. Ih rilru nei takin kan lo dawnsawn a pawimawh a, hei thla leh mai July ni 15 hawn an inbeisei niin ka hria Prime Minister hoin ih chungah te chuanin a hmanhmawh thlak viau tawh a ni ih kan thalai te ih tan hianin tan kan lo lak a ngai hlein ka hria. Aw hei ka bulah tunah hianin zpm lama General Secretary ADC changtu Pu H Vanlalhlua Pu Hlua ka bulah hian a thu a, ani hnen atang hianin Sairanga rel rawn lut tur chungchanga a ngaihdan eng pawh a mimal ngaihdan min sawisak turin tunah i lo sawn chhunzawm ve leh nghal ang. Awle ka lawm e. Kei chu Sairanga rel rawn lut tur chungchang hi tun hma han ti ve khang lang ila kan tleirawl lai atanga ka rilru hi a la danglam lo hrim hrim a. Ka duh dan chuan Bairabi tui hi khuap ila, rel hian Bairabi chiah rawn thleng sela, tichuan tui kawngah lawng lianin kan bungrua te hi man tlawm te tein phur ila, rel ina min rawn chim tur, rel ina vai tam tak a rawn phur a, min rawn chim tur hi a awm lo ang a, kan hnam tan himna ania nga chuan lawng ina bungrua tlawm te te a rawn phur kha kan ram tan a tha bawk ang a. Mizo kan him zel nan rel rawn lut ai hian chuan thumu hnu tawh mah ni sela, Bairabi tui hi khuap ila khulai thleng chauh khu vai hi lo kal sela, helaiah a bak zawng kha chu Mizo in ti ila ka duh dan a nia, amaherawh chu chung zawng zawng chu tih theih a ni tawh lo a, fimkhur taka kan lo dawnsawn erawh chu a ngai ang, lo hlauh ngawt theih tawh pawh a ni lo a, chulaiah chuan kan ram hruaitute pawn. Eng nge ni kan thalai te an talent hai chhuak zawnga keimahni hnam himna tur zawnga kawng hrang hranga naawm ang ang chiah kan tan a ngai ang a chutiang chiah chuan thalai te pawn kan ram leh hnam him nan awm mai mai lo a kan duty tur kan hriat erawh chu a pawimawh tawh khawp in ka ring. Awle kan lawm lutuk e aw. Aw chibai vek ule. Hei tun dinhmunah Sairang ah rel a lo lut ta reng mai a. Hei hi MZP te chuan tun hma atang khan kawng leh kan lo duh lo thin a. A chhan ber chu heng rel ina a rawn tlawh pawh chin khua ah te hianin assimilation hi thleng ang tih kan hlauh ber a ni a. Tin, hemi development rawn lut hian chiang taka a kalpui thin a chu economic assimilation hi a thleng ngei ngei thin a. Mizo te dinhmun, Mizo te kan population zat kan thlirin hei hi a him lo kan tih chhan kha a ni a. Aizawl ah pawh chiang taka lang chu cement dawr te, rod dawr te hi 180 vela hi hnam dangina an kut ken Mizo hming haw an ti a ni a. Hei hi a chiang reng mai a. Chu chu kan hlauh em em a nih vangin MZP ten kha leh chen kha kan lo do tawh thin a. Tin, tun dinhmunah pawh kan hlauh a chu tu sorkar hnuaiah pawh ni se la, ILP system te, kan check dan te, kan hman dan te, engkim mai hi buaina kan tawk reng mai a. Tin, tun dinhmunah Mizorama vai an tam dan te kan thlir hian ILP kan check dan te pawh hi a him lo hle niin kan hria a, kan hnam tan. Chuvanga duh lo thin chu kan ni a. Amaherawhchu hetia rel a rawn luh tak si ah chuan Tangkai thei ang berin economic ah te pawh kan than phah theihna tur kawng a nih beisei ila. Chumi tur chuan ILP check point te, tin a hnam dang te engtin nge tun aia kan enkawl uluk ang tih te hi kan ngaihtuahna a awm sela. A nih loh chuan nakin lawkah keimahni tan phur rit a rawn ni thei a ni. Chu chu kan hlauh avanga kha leh chen kha lo do pawh kan ni ta reng a. Amaherawhchu chu hei rel lo lut hian kawng tam takah hmasawnna a tha zawnga min thlen theihna tur chuan check point piah lamah ILP system te pawh online in engtin nge check thei niang, engtin nge kan monitor ang tih te kan hnam tana him tur tawka ngaihtuahna chu kan siam thiam a pawimawh hle a. Hemi rel lo lut hi Sairang lo lut hi tun dinhmunah chuan a him tawk viau a, engtik nia emaw chuan Mizoram hi paltlang tir vek te pawh an la tum dawn a, chu chu a pawngapui a lo do ni si lo hian keimahni economic mil zel, Mizo te kan changkan dan mil zel hian lut thei se, keimahni-na hnam dang lakah kan inveng thei ni kan tih chinah hian lo lut zel se tih hi kan duh dan ber a ni. Tih lai kha MZP tena tun hma atanga kan kalpui a ni e. Ka lawm e. Badarpur Bairabi Sairang Rail kawng kan tih hi tunah hian a bik takin Bairabi atanga Sairang Rail kawng peih thawkhat a ni ta a. Rail lo lut hian hmasawnna tur tam tak kan ram thim chhah Hmasawn kan chak em em a chu min rawn su var dawn tan ni te pawn a hriat a. A thatna lai sawi tur tam tak a awm ang a, kan hnam tana inven erawh chu fimkhur a ngai hle dawn ni te pawn a hriat a. Tunah hianin Bairabi atanga Zocha chhuah thlengin ruahmanna thar a awm leh mek bawk a. Chutiang chuanin hmasawnna hi lo do dal ngawt theih pawh a ni lo va. Chutih rual chuan hmasawnna lo dawnsawn thiam a, a tha zawnga ram mipuiten kan ram thlai chi hrang hrang kan thar chhuah te, tin ram pawn lama hralh sum khatiang ang zawng zawng te awlsam zawka kan thawn chhuah theihna tur hmanraw pawimawh tak a ni dawn a ni. Chuvang chuan infrastructure lian hetianga kan lo nei thei ta tura hi a lawmawm hlein ka hria. Kum 2025 atang tawh khan he rel kawng hi buaipui a ni a. A tirah hianin Bairabi atanga Sairang rawn thleng tur hi sawiselna te pawh a awm neuh neuh thin a. Amaherawhchu mihring ten hma kan sawn zel a, chu hmasawn zel karah chuanin hmasawnna ruhrel lian lo dawnsawn thiam a, lo hmachhawn thiam te pawh a ngai a. Lengpui Airport ah Kan chiang viau awm e, an siam tirh lam kha chuan cho ak bak a tum lo vang a tih te pawh fiamthu thaw nan te pawh kan han hmang a ni a. Amar chu tunah chuan khualzin mi sangkhat atanga sanghnih inkar lut chhuak awm reng ang kan lo ni ta a, ram mipuiin kan chhawr em em a. Chutiang ang chuanin Bairabi atanga Sairang Sihhmuia rel rawn lut tur pawh hi Ram dang nena state pawn lam te nena kan indawr pawhna tur, kan inkal pawhna tur te, man tlawm zawka thil kan thawn chhuahna tur leh kan lak luhna tur te, Tin, chumi bakah chuan khualzin veivak te tana man tlawm zawka kan zin theihna tur te hmanrua a lo ni dawn a. Khawvelah hian transportation zin veivahna hmanrua chi hrang hrang a awm a, lawng hi a tlawm ber an ti thin a, rel hi a dawttu a ni awm e. Chutiang chuan thlawhna leh motor aia tlawm daihin tunah chuanin state pawn te nen kan in kal pawh thei dawn a ni. Chutiang ang chuanin hnam dang vai tam tak an rawn lut thei dawn a, sorkar lam te pawh ILP checking chungchangah te pawh theihtawp chhuak an inbuatsaih a ngai a. Tin, an in benbel dan tur te a rawn lut tura te pawh keimahni a mipui a te pawh lo indawng lo dawng sawng thiam tura kan inbuatsaih a ngai ang a. Vai tawng thiam chungchangah te lo mikhual chungchangah te pawh thik thu chhiat lutuk te pawh awm thei a ni. Tin, chutih lai chuanin zir tur tam tak khualchhia khual tha neih chungchangah kan nei dawn a, chuvang chuanin sumdawnna chungchanga min chim ral thei dinhmunah te pawh din palh thei a ni a, khangah khan a neitu kan ni a. Chutiang ang chuanin Memorandum of Settlement kan han tih Peace Accord khanin 271 G ah khanin heng kan ramah Ram dang mi leh hnam dang mi te a bik takin hnam dang tena state pawn lam mi tena in leh lo an neih theih lohna turin special provision min pe vek a. Chuvang chuanin keimahni hi kan dam khawchhuahna tur te a hi kan kutah a awm danin tha takin min humhalh tlat a ni tih hi hria ila chu dan Chhungah chuan theihtawp chhuahin a humhim tur leh humhalh turin tan kan lak ve a pawimawhin ka hria a. Chuvang chuanin he rel rawn lut tura hi kan dawnsawn thiam a pawimawh a, chutiang ang chuan kan welcome em em a ni. Ram mipuite pawn hei tha zawnga hmasawnna tur a ni tih hria a, theihtawp chhuah a kan ram hmasawnna tur te, kan ram than zelna tur te, Mipui tena khaw eng state pawn lama awlsam zawka kan hmuh theihna tur te, kan inkalpawhna tur te, tin kan inpumkhatna tur te pawh ni vek ang chu. Chungah te chuan tangkai taka kan hman theihna turin beiseina sang tak nei chungin kan thlir thiam a pawimawh awm e. Rel lo lut tur hi hmasawnna chu rawn thleng ngei ang tih a rin theih a. Chutih lai chuan kan hnam zir hian thil ngaihtuah tur tam takin a awm a. Hmasawnna kan duh rual hian hnam din chhuah kan duh bawk a. Chulai chu kan inthlan fel pawh hi a tha viauin ka ring a. A pahnih a kal kawp tur hian Kan rilru hian a zo tawh em ka hre lo a, kan hnam anga ding chhuak tur hian kan ruh tha tawk em? Kan din chhuah chak hian tangka leh rangka chak umna lamah hian kan kalna lutuk ang em tih te thleng hian ngaihtuahna a awm a. Chu chu kan inven hneh chu kan zir a ngai a ni. Heng hi chu a lo kal dawn tho tho a. Sawtah a kiap lawng chawlh hmun te kan thlen hunah chuan hmai kan la sawn ang. Amaherawh chu kan hmasawn rual hian kan hnam identity kan ti bo ang tih te hlauhawm a, kan assimilation te hi chu a lo kal ang. Tawrh pawh kan tuar dawn, chung chu kan intawrh huam a ngai ve. Chutih lai erawh chuan kan Mizo nihna tung ding tur hian keimahni hi kan ruh ngheh hle tulin ka hria a, chulai chu kan sawi duh a. India mainstream a kan luan luh dawn chuan heng communication tha te hi kan mamawh lutuk. Amaherawhchu chu kan sakhua te, kan rinna te, kan hnam identity te veng him tur hi chuan keimahni vek hi kan pawimawh dawn a. A lo luh hrim hrim hi chu a hlauhawm loh maithei amaherawhchu chu a rawn ken tel tura te ngaihtuah hian hei ai hian kan enge ni thiang zau anga Enge ni kan liberal dawn a ni. Conservative mindset kha bo tawh ang ti mai ila a tlem dawn a. Ih tangka leh thil dang tam tak a rawn phur dawn chu car a survive tur chuan hnam nghet kan thurin leh kan nihphung kan vuan nghet em tih lai hi kan hma bakah a inchhawp chhuak dawn a chu chu kan lo inbuatsaih a tulin ka hria tin kan lawmaker te pawh an inbuatsaih a ngai. Ka sawi thin a, fiamthuin The Mizoram Kudam Law tih te hi an siam vat a ngai. A nih loh chuan chhim lamah engtin nge ni ram an lo va leng a, vai truck fleet a fleet a fleet tam tak tak an rawn tlan ang a. Mizoram an rawn pal tlang a awmze nei mang lo hian Vai driver balhla kawr bak hi kan chang lawng tih hlauhawm khawp mai. Chuvangin North East Corridor sawtah tuipui panna kawng corridor kan ni dawn. Kan hmachhawn tur hi a te lo tih kan hriat a, hnam ang pawha kan inbuatsaih a, eh kan dinna nghet kan siam a pawimawh hle dawnin ka hria chu chu kan sawi duh a, kan lawmaker te pawn an tih tur an tih vat vat a tul a, a hman hmanin a helaia establishment an rawn neih mai mai theih lohna tur dan te pawh an lo siam a tul ang. A hmasa berah chuan lawmakers ten tan an lo lak a tul. Chuti a dawtah chuan a mipuiin Chung anga kan lawmaker ten min hung beh hnuah chuan kan dan tan chhan a, hma kan lak leh hi pawimawh dawnin ka hria, chu chu kan sawi duh ni e. Rel kawng hi hei Mizoramah a lo lut a, a luhna rei tawh a zawk a na. Tam tak hian tun hnai rawn lut ang hian khan an sawi leh thin a. Rel kawng hi Bairabi thleng kha chu hmanah khan a lo lut tawh reng a ni. Chuan tunah Sairang thleng turin hei a lo kal leh ta. Chuan hemi hi kal zel tur sawtah chhim lam thlenga kal tur anga sawi a ni a, chu chu sawi ti tamtu hi a ni ta a ni. Ta chuan ngaihdan chi hnih a awm thei a, ih mi ngaihdan ka sawi lo ang, ka ngaihdan chiah kan sawi ang a, keina ka ngaihdanah chuan rel kawng lo lut hi thil tha a ni. Lo lut sela Chhim lam thleng turan ruahman thleng hian thleng phei rawh se. Chu mai ni loin hemi kawng atang hian approach road ang deuhin ti la khi tah zo khaw thar lam te hmun hrang hrang hi pawh nuaih se ka duh a. Chumi ka duhna chhan chu Mizoramah chuan lui tuipui kan nei lo a, lawng kalna tur lui lian lawng kal theihna kan nei lo bawk a. Kan lui lian neih zingah tlawng lui hi awmze neia han tih hlek chuan Bairabi-ah khuan power siam nan khuap ila Chumi khuahna rawn li chho zela chu sawtah lung lungleng kan ti dawn a, kan sawi sual dawn a, khulai ngal chawm zawn velah khuan khuap chhawng leh ila chuan buarpui bula khuah chhawn lehin hemi Suez Canal te Panama Canal te a lawng transit anga kal hian chhim lam thlengin a kal thei a, chu zawng chu lawng kawng kan neih theih chhun a nia. Chuvang chuan lawng kawng hi a harsa a ni. Chumi nih chuan lawng tih loha transportation man tlawm chu rel a ni leh a, Chuvang chuan he transportation man tlawm leh rang bawk si hi kan mamawh a, chuvang chuan rel rel kawng lo lut tura sawi hi kei chuan ka welcome a, tha ka ti a, tuna ruahmanna awm sa aia nasa hi ka la duh a ni. Chuan chumi ka duhna chhan chu tawite kan sawi duh chhan a chu tunah pawh Sairang thlengin rel a lo thleng ang a, Sairang thlenga rel a lo kal hian Aizawlah leh Mizoram pumpuiah dawr bungraw man a tlawm sawt dawn a hma aiin Chu chu a thatna tur a ni. Tin, chu mai ni loa kan thlai thar hralhna kan buai thina hi awlsam zawkin a lo kal thei tawh dawn a ni. A hma chuan thlai thar kha takin khutah baga ah silchar ah phurh thlak a ngai a Guwahati ah. Chumi ngai tawh lo tur chuan Sairang thlenga bungrua an rawn thiar khawm a, chuta tanga rela kal mai theih kha chuan thlai thar kan kan hralhna te pawh man man zawkin kan hralh theih phah dawn a. Hei hian economy ah nasa takin hma min ti sawn ang a, economy ka hma kan sawn a kan lo than chuan hnam ang pawhin kan ding chang thei sawt dawn a. Chumi nia vang chuan rel kawng hi lo lut ngei se la, tuna an ruahmanna anga chhim lam thleng phei tur hi ti hlawhtling ngei se. Chu mai ni lo chuan hemi rel kawng awm sa nena inpawh tur hian Burma nena kan insumdawnna zo khaw thar lam te leh hmun hrang hrang pawh tur hi awm bawk se tih hi ka duh dan a ni e. Mizoramah rel a lo lut ve dawn ta tih hi mi hrang hrangin kan sawi nasa a, mahni lawkah te pawn han tlan tir thin a. Kan college kal laiin han ti ila, Sangkha Zakua, Sawmkua chho velah khanin Gauhati atang khuan relin UP leh hmun hrang hrang te kan kal thin a. Student quota nen, tribal quota nen man tlawm te hian kan zirna hmun te kan thleng thin a ni. Chutiang ang railway chuan kan keimahni ram, Mizoram te a lo thleng ang tih hi khatih lai khan kan ngaihtuah a ngai lo va, kan mumawngah pawh kan ngaihtuah a ngai lo a ni. Railway Ropui tak mai, Ministry ropui tak mai, an budget pawh tun kumah hian vaibel chhe nuai hnih leh singruk sanga zahnih lai mai, vaibel chhia hlir nuai hnih singruk sanga zahnih a ni a. Nitin hian railway-a ticket mana thawh chhuah hi vaibel chhe zali vel zet nia chhut a ni bawk a ni. Chutiang ang Ministry ropui lutuk leh India rama transportation ropui ber mai chuan Mizoram a lo lut thei ta hi kan van nei hle mai a, Mizoram hian hma a sawn loh chuan India ram pum angin hma kan sawn thei lo. lova. India ram hi Developed India, Vikshit Bharat ni tur hianin theihtawp kan chhuah a, kalphung hrang hrang, Ease of Doing Business kan han tih ang chi te, tuna Tax System Reform, GST, kan tih te leh sumdawngte tana awlsamna zawk hrang hrang India ram revenue a pun theih nan hianin mi tam takin Hna an thawk mup mup a, system tha hnuaiah chuanin foreign direct investment te pawh a lo pung ta thur thur a ni a. Chutiang karah chuan India hmasawn kalphung zelah kal zel turah hian India ram bungkhat kan nih angin Mizoramah pawh rel a lo lut ta hi hmasawnna ropui tak a ni a. Zirlaite pawhin kan rail station atangin phai lam te an kal theih phah ang a, chutiang bawkin thlawhna chuang hlau tak tak te pawh an awm a, rail hi engtikah tak lo lut ve ang maw? Rail hian engtin engtikah tak India ram hmun dang Mizoram pawnah hian kal ve thei ang maw tih a tlumte a kan lo thlir a kan lo tlumte a thlir a kan lo thlir chu tunah hian a takin kan chang dawn reng mai a, kan ram thar chhuah hrang hrang entirna pangpar an thuriam te pawh kan thar chhuak tam em em a. Ah sawhthing te, mai te thleng pawhin a ni ang chu kan ram a tha thei chi chi hrang hrang te thawn chhuahna hun tha kan nei thei tur hi a lawmawm tak zet zet a. Sawtah chhim lamah lawngtlai thleng te pawhin a la phei zel dawn niin hriat a ni a, tunah hian survey an nei mek a ni. Hetiang hun tha Mizoram ina Hmasawnna bung thar ropui tak kan kai mek, kan kai mek. Kan thalaite tuna la dam ten kan hmu hi kan van nei em em a, hetiang hmun hetiang hun tha hun ropui hmu lova lo thlir lawk hrang hrang tu kan ram hruaitute leh student lo ni tawh thin he hun tha lo beisei thin ten an hmu pha lo hi lunglen thlak bawk a, an ni tan kan lo thlir sak ve te pawh ti ila tha awm e. He kan railway hi tangkai takin hmang ila, a thu kam hnih khat kan belh leh duh bawk chu a then ina a that loh zia te chim ralin kan awm ang tih te sawi hi a tam em em a. Kawng an siam dawn hianin compensation lak loh kan hlau em em a, compensation phi a phi te pawh kan awm tih ila a hrawhawm e. Thenkhat chu ram tlawm te te a lo leikhawm te leh lei chiah loa agreement siama compensation lo buaipui tam tak te pawh an awm a. Khang ho te pawh kha kan duh lo pawh hi ti ila kan duh a nih a ruk hi chuanin pawisa te kan duh a, hmasawnna te kan duh a, duh lo anga sawi te pawh hianin ngun taka ngaihtuahin bengsikin ngaihtuah se a thatna tur hi sawi tur an hre teuh awm e. He railway kawng lo kal ta rel rel te Heta tanga kan kal chhuak tur hi Mizoram mipui zawng zawng hianin kan lawm ka ring a, Mizoram mipuite pawh Prime Minister Pu Modi pawhin a lawmpui tak zet zet a ni. He hmasawnna lo thleng hi hma kan sawn ve theih nan hnam dangte an lo luh pawhin Pu Hriata Chhangte sawi dan takah hnathawh tur awm lo si an lo lut dawn lo. Keini hian hnathawh tur te kan lo thawk mai dawn a ni. Kan thalaite railway lo lut tur i hmang tangkai ang u. Mizoram tan malsawmna lo thleng zel rawh se, ka lawm e. Mizorama railways rawn lut tur hi hei kan hre theuh a, kan dan theih thil kha a awm lem lo a, hei a rawn lut dawn a, tun hnaiah pawh hei test run te an nei a, chutih rual chuanin keima ngaihdanah chuanin thil tha leh tha lo kha buk tur kha a awm ve ve in ka hria a, chumi piah lamah chuanin pawimawh bera ka hriat zawk hi chu hemi chungchangah hianin Mizoram mipuite hianin kan hlawkna tur hi tam tak a awm thei rualin a sorkar hi a pawimawh ber niin ka hria. Sorkar hianin dan mumal tak he hemi chungchangah railways ina a ken tel a rawn ken tel tur hi dan land acquisition chungchangah te, insumdawn tawnna chungchangah te, hnam dang rawn lut chungchangah te pawh a ni a, dan hi fel tak a zam a, a nei a, chu chu kan lo inven lawk a hi tha in ka hria hei kan unau Nagaland ramah te pawh rail railway avanga buaina tam tak an tawh tawh te experience ah hriat a ni ta, chuvang chuanin ih keini North East state ah phei chuan keini helamah ILP chungchangah te pawh a ni a, tunah pawh khatiang ang chi dan kha mumal zawk hi kan neih loh chuanin ih eng kan Mizo hnam a hi ih tan hianin hlauhawm a awm thei a tin hemi railway chungchanga thil thleng thei tur zawng zawng a te pawh hi a mipui nawlpuia eng nge ni awareness ang chi ang te pawh hi kan nei a ih kan tana hlauhawm thei tur te kan tana hlawkna awm thei tur ang chi ang zawng te pawh a ni ang chu khang ang kha sorkar hianin ih Zir inzirtir nei mipuia awareness programme a te pawh hi a hman a, min hrilh na te hi hetiang hun hi nei thei se tih hi ka lo ngaihtuah ve mai mai a. Railway chungchangah chuanin ni e, ken keimahni sumdawnna tur atan te mipui hausakna tur ang chi te pawh a ni tho a, khang ang kha a awm teuh thei a, khang kha chu nia sawi ta lo mai la. Pawimawh ber zawkah chu dan mumal taka kan neih hi A ngai hle in ka hria tunah te pawh hei ih rambuai chungchangah te pawh dan kha a mumal ta lo ta vawiini thlengin hei dan mumal kan nei lo ta unauna chungchang te kan tia tikhanin chuan chuan sum leh pai tam tak kha a rawn keng tel dawn a ih khangah khan kan inven loh chuanin ih keimahni ram tan hian keimahni tan bawk hianin a tuartu tur kha kan ni dawn a tute emawni rinawm lo zeuh an awm khanin mi pakhat chauhin a tuar lo ta ram pumin a tuar zel kha a ni ta chuvang chuan vawiini hian Mizo te hi hei ih ka tun hnaiah kan problem ber chu law and order ber hi a ni zel ta. Ih thil reh reh ah drugs chungchangah te kuhva tawlh ruk chungchangah te pawh a ni a, khangah khan dan hi awm se chu dana chu tha takin zawm tlang ta ila tin a keng kawh tu tur hian a nih ang hian keng kawh thei se hei building chungchang tunlai hei fur chungchangah te pawh a ni tho ang chu dan lei min chungchangah te pawh thil kha a nih tur anga thil kan tih loh thin avangin a tuartu kha an awm teuh zel ta chu chu A pawi em em a, chuvang chuan he railway chungchangah pawhin thil a pawi hma hian leh a rawn luh tak tak hma hianin sorkar hian a tih tur hi ti se tih hi kei ka ngaihdan a ni e, ka lawm e. Awle hei rail in kan ram a lo lut ve ta mek a, Pathian rem a tih chuan thla hnih chhung emaw chuan an hawng mai in ka ring a, Sairang pawh Bairabi tangin station pali emaw awmin kilometre 50 pakhat emaw a ni a, tunah hian CRF, Commissioner for Railway, hian an en dik mek a, kilometer darkar khatah kilometer 90 kal thei tur chuan an certified a. CRF hi Railway Ministry pawh ni lo a, kan hre lo mai thei a, Aviation Ministry mi daih an ni a, North East hemi lampangah hi chuan Calcutta khu an base a ni a. Tichuan, tih tur ngai dang deuh ten la tih hnuah chuan thla leh emaw chuan an hawng thei maiin ka ring a. Hemi chungchangah hian ngaihdan tam tak ka nei a, chumi hmain Sairang atang khuan Hmawng bu chhuah kilometre 223 awmna tur hi tunah survey final survey an bei mek a, ka hriat chhuah loh chuan Hyderabad farm in a final tuna an ti dawn a, engche engzat nge sen ngai tur tih te hi sangni 23 khan India sorkar chuan hemi atan hian sanction ti maila approval a pe tawh a, tichuan DPR final an siam hunah chuan heng te pawh hi tan tur a nih ka ring a, engpawh ni sela vawiinah hian ka sawi duh chu Rel a lo lut anga mi chi hrang hrang a lo kal dawn a, inven chhen loh khawpin hetah hian keini hnam tlem te chu kan fimkhur hle a ngaiin ka hria a, chuvang chuan kan tanrual pawh a ngai ni. Entirnan Sairang thlen hmain station pali emaw panga emaw a awm a, khami station a thawk tur labour te ti mai ang, heng te pawh hi a station a register thlap kha ni sela, a mihring te anmahni leh thil dang zawng zawng te nen an eng nge ni ID te nen Midangin an tihbuai theih loh khan awm sela hei tuna laia chumi Zarkawt taxi stand, Dawrpui taxi stand kan tiang deuh hlek hian Bairabiah, Kawnpuiah, Mualkhangah khatiang khan mihring ai chiang viau sela chu bakah chuan sawrkhar leh hnam ang pawhin kan tan hle angain ka hria a, chutiang a nih loh chuan harsatna kan tawk theiin ka ring a. Tin, Sairang a lo thlen chuan hmasa berah chuan chumi keimahni himna kha pawimawh berin ka hria a, Chumi bakah chuan ih eng nge ni railway a transport tha tak tak te hian rawn lut ve sela Delhi ah Mumbai ah tikhan Rajdhani te maw tha tak tak hi zin nan sum leh pai tlem te senga awlsam taka kan zirlai te kan sumdawng te damlo in en tir tur te pawhin a Sairang atang kan kal theihna turin hetiang tha te hi kan sawrkhar hian a nawr chak a ngaiin ka hria a. Chu chu ka ngai pawimawh a, tin, kan ei leh bar lak luna kawngah tunah chuan Silchar te a thlang lam Gauhati te atangin truck in kan kal a, a transportation cost a sang em em a ni. Chuvangin rel Sairang thleng a lo thlen chuan chung zawng zawng te chu a tlawm dawn a, chuvang chuan economy ah pawh hma kan sawn theih ka beisei a. Tin, kan sawrkhar lai han ti ve khang lang ila, Congress sawrkhar ah kha chuan Sairang atangin Tlabungah kal sela, Tlabung atangin Hmawng bu chhuah ah kal sela kan ti a, amah chu Sairang leh Tlabung chu an rawn cancel ta a, a senso a sang lutuk an ti a. Chuan sawtah Hmawng bu chhuah kal anga chuta tang chuan a kiap ah tichuan Calcutta atanga rawn kal te nen helamah Mizoram mai ni lo North East hmun dang tan pawha enge ni kawngka tur atan siam an tum a ni. Chuvang chuan kan ram hi kan tihfuh chuan economics ah pawh khitah kan awm thei, kan tihfuh lo erawh chuan reilo te ah min chim ralna kawng pawh a inhawng thei. Chuvang chuan tlawmngai pawl te, Kohhran te mimal tin kan tan a pawimawhin ka hria a. Tin, sawrkar, hei tunah phei chuan Railway Consultant kan nei tawh lo va, Transport Department in an enkawl a, theih pa tawp an tan a ngaiin ka hria a. Transport Department mai ni lo Police Department pawh hi Home Department hi an inrawlh a, a tir te atanga engkim an en fel a ngaiin ka hria a. Chutiang a nih loh chuan kan hnamin Harsana tam tak kan tawk theiin ka hria a, a tawp nana ka sawi duh mai mai chu tunlai relevant deuhah chuan hei Israel leh Iran an indo mek a ti mai ang daih a, Russia khi ngawi reng a an ti a, mahse Russia President leh Russian Minister ho chuan Israel ramah Russian tawng hmang an tam lutuk ti kha a ni daih a ni, soft corner an nei a ni. Chuvang chuan keini pawh hi kan hnam himna Kan hnam dinchhuahna hi kan ngaih pawimawh ber a ngai. Chumi bakah chuan competition te kan la nei dawn a, kei chuan rel lo kal tur hi ka welcome em em a, kan ram kan hnam tan hmasawnna nasa tak min thlen theitu niin ka hria. Chutih lai erawh chuan kan thalai te, inhlawhfak tur te, thil tam tak kan tan rual a ngai ni tih kha kan sawi a, sawrkar theih patawpin tang sela mipuiin i support ang u tih kha ka sawi duh a ni. Awle ka ti zawng kha vawiin ngaihdan program a kan ngaihdan lakkhawm theih te chu a ni a, vawiin i kan ngaihdan program a min lo lansak zawng zawng te lawmthu kan han hrilh nawn leh duh cheu a, chuan mipui te kan han ngen thar leh duh bawk chu vawiin nia ngaihdan min sawisak tu te hi mimal anga ngaihdan min sawisak an ni tih kha min lo hriat sak hram hram ula, party emaw pawl anga sawi an ni lo a, khalai te kha khawngaihin min lo chhinchhiah sak ula kan lawm viau vang. Awle nichin lama kan ngaihdan min sawisak tute sawi zul zui ang khan hmasawnna lampang thlirin mipuite pawh kan lo in buatsaih ve zel dawn nia. Chuanin Runmawi hianin app kan nei a, chutah chuanin kan program chi hrang hrang te kan lo post thin bawk a, min lo download sak a, min lo thlir sak theuh turin thlirtute kan sawm che u ni. Ngaihdan program leh ah kan inhmu leh theuh dawn nia.